voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Zaii Hauchhum in Hmangaihna ka huwa ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ne helha hi C kan langa asanga F anyama G minor A minor D minor E minor chuan F minor hi kan hmang tel zo bokang F minor chu F pa ngai kan meta kuzung lai da son khan F minor chuan he la hian a first verse hi kan pick dona chu te kan pick ang ti khan a ki kan thla khan a baseline chi kan thla kang a ba kan noi lampang hi chu kal dai nang ve kang C a fifth third second first second third tikana fifth third second first second third E minor chuan achung ber 6 kha kan thla kang baseline anoi nang ve kang third second first second third A minor po F hi ten kan metang C pa ngai kan meta achung kan mena pahnih hi step khat ve kan da thlang kha F an kan metanga a baseline a hian fourth string hi kan metanga chuan third second first second third tikana kan tiang D minor po nang ve kang G po a verse chu kan pick ang dule chorus thleng pon kan pick theya kha chu kan thu ni chuan second verse atang hian kan strum dona chu den kan strum ang down up ti kha no kha kan zom char ang abul changa to thlengin down up down up down up kha chord khata voi ni zela kalanga ngei ve MIZO Hmangaihna Perhdan ngei ve lo ve kata anui ngai lo ve nang vang hian Hmangaihna ka bua tikhan kan stramang chuan he hla po hi alhameling karam play lenga uluk dun ilo ngai thale cheu don nia